Le, July ni 14, 2025 a ni. Tun tum atan chuanin Mizoram News kan han react ve leh anga, an Chief Minister in Prime Minister a kawm a, chuanin zpm thalaiin FIR ten theh lut a ni. Wow! Maw? Chuanin thu dik lo hmanga inpuhna a awm tih hi MSU lampang hian an rawn chhuah bawk a, kan chak zual zel ang. Aw, Pu Zoramthanga'n tih hianin thu lo sawi a ni awm e. Chuanin thlaktu Awm lo a sawn phal lo a dik khawp mai aw a fair dawn lo khawp mai engpawh ni se kan han react tan hmain hei thil pakhat lawmawm deuh kan hrilh cheu nga aw skin line skin line brand hi dermatologist skin specialist ina mihring vun tana a tha thei tur ang bera a formulate tir ania a duan ania tin hemi skin line brand ah hianin discount code ka nei ani jesmar 25 hmang hianin zavaiin 25% discount in in chah thei a online in A chahna tur link hi ka video description ah a awm a, in chah duh lo a nia a hmuna in va lei duh a nih pawhin Millennium Centre A6 ground floor Zocare Clinic ah 25% discount vekin aw Jesmar 25 in va ti keuh ang a, ka kha in va lei thei dawn bawk a ni. A tha hlawm a nia hei in hmuh ang em aw wow kinah kan sawi zau zel ang le. Chief Minister in Prime Minister a kawm a ni. Vawikhan kan Chief Minister Pu Lalduama chuanin Prime Minister Narendra Modi chu a chenna Delhi ah a kawm a. Sorkar thuchhuah tarlan danin an thil sawi dun zingah Thenzawl Peace City Project chungchang te, umm, Aizawl to Thenzawl kawngpui National Highway a siam chungchang te, Hand Holding Policy hmalakna chungchang te a tel a ni. Tunhnaia Chin Hills, Myanmar-a buaina in Mizoram ang hawng dan chungchang te pawh an sawi bawk a ni. Thu pawimawh tak tak an sawi a nih hi. Hemi Thenzawl Peace City Project hi ngaihnawm chho dawn khawp mai. Aizawl mipuite'n gas cylinder a ngai tawh lo a, Piped gas connection an nei ve theihna tur IGGL in cheng Vaibel chhe sak sangkua 265 man gas pipeline project hnawh thawh hna a kalpui mek chungchang pawh kan Chief Minister hianin Prime Minister hi a sawipui a ni. Tichuanin Prime Minister chuanin pipeline kal kaltlangna tur Mamit District DC chu chak leh zuala hma la tura a duh thu Chief Minister hi a lo hrilh a ni. Chief Minister hianin Prime Minister chu Bairabi, Sairang Rel kawng thar leh Sairang Railway Station thar hawn sak turin a sawm a. Prime Minister chuan a hmun ngeiah hun remchanga rawn hawn a tum thu a lo hrilh a ni. Yo! Prime Minister Mizoramah a lo kal dawn maw kinah a pui dawn khawp mai. Hemi Rail Station Tengva leh te pawh hianin ILP kha pawimawh chho viau dawnin a lang a ni. Awle, hei zpm thalaiin FIR an theh lut a ni. Tlat mai la enge dawt a inpuh dam leh tawh a mi. Zpm thalai Southern Headquarters Lunglei chuan Lunglei HPC Vice Chairman Pu Vi Malsawmtluanga Lunglei North bialtu mla chu social media mawi lo tak leh thubelh chian dawl lo hmanga tih mualpho a nih thu sawiin vawiin July ni 14 hianin Lunglei Police Station-ah FIR an theh lut a ni. Zpm thalaite hian FIR in an President FIR zpm thalaite hian FIR hi an President Pu Vanlalliana Pachuau hmingin an theh lut a, an tarlan danin voice call, video call, Facebook leh WhatsApp ah te Pu Vi Malsawmtluanga hi dawt leh thu dik lo hmanga tih hmingchhiat leh tih mualpho a ni. Hetiang thil titu hi chhui chhuah sak a dan anga hmalak sak turin Lunglei Police te hian ngen a ni. Nia hei politics ah chuan hei democracy rama awm kan ni a, chuvang chuanin lalna an chan theihna tur atan khanin party hrang hrang te hi an inbei ve thin a ni. An inbei ve tur bawk alawm. An in el ve bawk ang. Amaherawh chu dawt te thu belh chian dawl lo, thu dik anga lang amaherawh chu han ngaihtuah chian a dik bawk si lo anga han inbeih hi politician tam tak te leh a party politics a inhnamhnawih hrim hrim te hianin an thiam em em mai a ni. Chuvang chuanin hetianga tun thlenga dawt hmanga lo la inbeih ang chi te Thu dik tawk lo aw leh thu belh chian dawl lo hmanga intih mualpho tumna hrim hrim avang a tianga lo inbei hi a hmanlai mi ziah tawh tawp a ni. A thing tawh lutuk. Tunlai thalai an fing tawh a, social media chak tawh a, chuvang chuanin thu dik hi chu rawn lang ve leh mai zel a. An inbei duh a nih pawhin zpm te pawn party dang, mnf te pawn party dang, Congress te pawn party dang inbei thiang alawm. Amaherawh chu thu leh hla kha aw. Patling in ni ang khan, nutling in ni ang khanin aw thu puitling tak, thu belh chian dawl tak a hang hmang khanin han in bei thin teh u. Naupan chhiat thlak em Awle, tichuanin thu dik lo hmanga inpuhna a awm tih hi MSU lampang hianin tih hian an rawn chhuah. Mizo Students Union General Headquarters chuan tunlaia social social media site hrang hrangah thu dik lo hmanga inpuhna a awm mek. Pawi an tih thu tarlangin Mizoram mipui leh khawvel hmun hrang hranga Zofate hriat turin a hnuaia tarlan ang hianin thuchhuah an siam a ni. Zofate hi kan duh vang pawh ni loin ram pathum India, Myanmar leh Bangladesh-ah te thehdarh a awp beh kan ni a. Ram hran sorkar awp behna hnuaiah awm rih mah ila, unau kan nihna hi vawng nung reng turin MSU chuan khawvel ram hrang hranga Zofate a ngen a. Ram in ri nei mah se hnam in ri a nei lo, ri a nei lo tih hi MSU thuvawn a ni reng a ni. Tun hnaiah Myanmar tual chhung buaina avanga Zo hnahthlak unaute inkara inhriatthiam lohna leh ralthuam lekna hial a thleng hi MSU General Headquarters chuan in pawi a ti tak zet a. Remna hawi zawnga ke pen zel turin Myanmar chhunga Zo hnahthlak pawl hrang hrangte MSU chuanin a ngen tak zet a ni. Kum 2025 March thla khan Manipur-a kan unaute inkarah buaina tenau a chhuak a, he buaina chhem alh thei zawnga mi thenkhatin social media-a thu leh hla an nei chu MSU chuanin tha a ti lo va, Zo hnahthlak hnam hrang hrangte inkarah boruak tha lo siam tuma hmala an awm nia hriat bawk avangin kum 2025 March ni 28 khan Cyber Crime Police Station-ah FIR a theh lut a, Manipur-a Manipur-a kan unaute inpumkhatna tura MSU hmalakna hianin tunhnaia Myanmar tualchhung buaina nen inzawmna a nei lo an ti a ni. Palina, Myanmar tualchhung buaina avanga kan unau raltlante hi MSU chuan theihtawpin a lo buaipui thin a. Heng kan unaute tan hian America ram atangin foreign aid medical equipment te chah lutin theihtawpin chhawmdawl hna a thawk thin. Hetiang thil buaipui a nih lai hian Myanmar lama kan unaute leh zirlai pawla kan thawhpui Chin Students Union te Phungbawmah sawm thin an ni a, tun hnaia social media-a hming rawn lang William-a hi kum 2022 chhung khan Chin zirlai raltlan harsatna tawkte buaipui turin ruat a ni a. Ani chauh lo pawh MSU hian kan Chin unau pawl hrang hrang thlei bik awm lovin remchan a remchan dan angin a thawhpui thin a ni. An ti a ni. Pangana chuanin kum 2024 atanga hruaitu thar kaihhruaina hnuaiah MSU a kal atangin Myanmar unau pawl hrang hrang hi MSU chuan thawhpui a la nei rih lo a, tanpui an ngaihna erawh chuan unaute tan theitawp chhuah turin an inhawng reng a ni tih hi MSU lampangin thu an rawn chhuah a ni. Aw, pawimawh hrin khawp mai. Tichuanin hei, Pu Zoramthanga hianin kan chak zel ang, kan chak zual zel a rawn ti a ni. Ngaihnawm leh dawn khawp mai. Mnf damkhaw chhuahna hi Lalpa rawngbâwl tur leh Lalpa rawngbâwl tur leh ram leh hnam Pathian tana vawnghima tih hmasawn a ni tih hi mnf zawng zawngin vawng reng turin ka duh a ni tiin mnf President Pu Zoramthanga chuanin vawiinah khanin an office a chhung inkhawm an hmanna ah a sawi a ni. Mnf an sawrkar a an sawrkar a an tla leh thin tih sawiin Pu Zoramthanga chuanin kan sawrkar leh thin a hengte hi kan tana tha a ni. Kan insiam that nan leh kan inzir fin nan kan tla thin te hi a tha a ni. A dik ve reng mai. Engtik lai pawh mihring nun hi a tluan leh purh leh lutuk hi chuanin chapo te hi a lo awl a. Bakah fing lutuk ang te hianin mihring te pawh hi kan inhre thin a ni. Chuvang chuanin tlema harsatna kan tawh deuh te hianin harsatna kan tawh pumpelh dan te leh hmachhawn dan te kha kan lo thiam ve zel a. Helai tak hi chu a rawn thlawh fuh ve khawp mai Pu Zoramthanga hian maw. Mizoramah political party 30 chuang a lo ding tawh thin tun thleng hian hnam party la ding awm chhun chu mnf chiah kan ni a ti a ni. Mizo Union leh PC te kha ral thei lo tura mawi an ni, an chak em em, mahse an awm ta lo. Mnf erawh chuanin kum 64 Pathianin mnf erawh kum 64 Pathianin min hruai ta tiin an chak zual zel thu an chak zual zel thu Pu Zoramthanga hian a sawi a ni. Aw. Awle, tunah news tawp berna thlak tu awm lo a sawn phal lo mai o. MZP headquarters Saitual chuan in thuchhuah an siam a ni. Mizoram sorkarin July ni riat 2025 notification a tihchhuah khanin Saitual District Educational Officer Mickey Arlal Enkawl-a Lunglei District-a a sawn chhuah tur chungchangah a aiawh aw a aiawh District Educational Officer ngei pek an nih hma chuan Mickey Arlal Enkawl-a hi chhuah an rem ti lo tih an tarlang a ni. A ka hriat thiam pui khawp mai. Hemi MZP na thu an an chhuah hi maw. A chhan chu an transfer dawn chuan an transfer a tur tlukpui aw a capability a te a level a te tiang zawng zawng kha aw a tlukpui kha a ai awh tur kha an dah ve leh tur a ni. A nih lo kha chuanin tikhan hmun ruak Lian deuh heti khan a awm ringawt ang a, kha kha Saitual tan pawh hianin a fair dawn lo a ni. Aw, Saitual MZP chuan Mizoram sawrkarin transfer order hi July ni 16 nak tuk tuk leh 25 ral hma ngeia su te maw DEO thar an pe lo a nih chuan a tul angin hmalak an tum a ni. Ania an transfer dawn pawn zpm Kaihhruai Mizoram sorkar hianin DEO thar hemi an transfer tura thlaktu tur hi an pe mai se a dik mai tur niin a lang a ni. Enge pek theih lohna chhan te pawh a lo awm anga kan lo hre lo te pawh a ni thei. Umm nghang kha a ni news a ngaihnawm hlawp khawp mai. Chuanin vun hrisel tak vun glow tak neih in duh chuanin ka video description ah khanin skin line chah dan tur te Millennium Centre a lei dan tur te an tar lang a ni aw.